China rama bacteria free brucellosis aleng thar lea he bacteria free hi a hlo mem eng nat na tenge a thlen thei eng tia lo dar nge eng wanga dar nge ti tei lo bi chiangang coronavirus Wuhan atanga dar nuwa Central China a khopui pakhat laungzo a thil thar om leta chu bacteria free chikhat ali kauta adar tawak ni in news channel tam tak chuan antar langani Laungzu city a damdoi lam siamna tanga dar tran ani a tuna hri chuan he khopuya chengte hian he na hrikhi an veim ti hi anla test lem hle a mi sing ni bor velin an test to a chungjinga chuan mi sang ni vela tanga sang thum velin he hri hi an veinia soyani he bacteria hi mi hring nun na em lak sak tur chuan a hlom lova ma se taksa chung lama hun rei tak omin zoizo in chiat na thlen theya he bacteria wanga nat na hi a minga brucellosis antia a bacteria ming hi brucella ani tundin huna chuan mi hring atanga mi hring ingkai chhon hi alatlem hle a ma se a ingkai chhon theyani mi hring in he bacteria nan na hrik an kai hian nan na lo lang chuak thei tlang puita chu luna tikrolna khosik le taksa chawna te ani a hei hi chu are le mai theyani antibiotic an eiten adam le thei meya kar tam tak chung treatment tiangai bok aveinon hi omle theiania ma se natna benvon re mai thei lo turang chi then khat ru se lunglam vung thinlam vung te le nungjang ru nang te hi a thlen theiani he natna hi a tir chuan hria ta har mai theya he natna kai nu in thlathum thali vela alang chok thei bok ma se he tianga natna ang chi hi ama kan nei ngai lova kan nei ani chuan Dr. Ronvat Athaber United States Center for Disease Control and Prevention soidan chuan he natna benvon then khatte hi re mai lowin dam chung avei thei antia ti chuan uya tangin mixinga ain kai chhon thei ti te pon mu chuak bok mi patan bi he natna brucellosis an vein a hria hi anchi in siamna a thoka asadeu hat angten om theya ati vung ve thei bok ti chuan taksa in chi in siamna lama a tho turang hi bacteria hian thotir thei lovin hetiang hrivei mi pate hi ching theina infertility an nei theiani hena na minga po hian malta fever ti emo mediterranean fever ti vuania malta hi europe thlerkar pakhat tereu te ania heta hian hena na hi an muchuak ma sabera anuwa europe khomwal pui Asia Africa le ramthen khata te adartani kumsum nikal da chung khan chu tianga darna sa chu ani lova mase tuna China adar le mai hi amakhle ani he bacteria hi engtin nge China hian adar le mai ti zona po aom theyome CNN in atarlan danin kumsang ni sompakwa July le August la khan zongmu Lanzo Biological Pharmaceutical vaccine pakhat brucella vaccine siamantuma he vaccine siam turian China hian ran satam tak chihrang rang te chu ala khom trewa heng ran sa chihrang rang ate hian a hri hi an chiulutin an vaccine siam en chin nan te an mangta a hetianga ran sa chihrang rang an da khom hi chuan rigudevin sanitizer emo disinfectant te ka thin turani a mi hring tan po sanitizer man uluk le angai bok ma se he muna hian an hathok ten an sanitizer man hi athito expire to ni in bacteria ti thi nan du angin a thalo hle a ti chuan he bacteria hi lepa thok khawa chuan adar ta phota ti chuan an bul hnaya chengte a adar le ani ransa zun le ek thli vela hian bacteria thana lo thito an manawang hian a hri hi alanunga chu boruak tui huwa a hri chu lengin thli thoten atidara ti chuan Lanzu Veterinary Research Institute ta hian adarta ani nikum November thla khan free an kai ti an hrechuaka nikum December thla top meu chuan mi za somriat pakhatin an kai to ti China News Jin huwa chuan atar langani tungkum February thla khan mi puinhena thupa choin an institute a thok pariat te chu an film kurtok lo awangin hremna na sa takpe kan ni antia China thil ti diklo alang le ta China le phote hi an him tok lovin olsam takin bacteria te virus te an pu du thin ti te chu news channel tam taka zona oma India emo
USA emo hetiang anga lep an mu chuan ahim tok lova an riat chuan media lama alar vaka ti chuan sarkar atangin action an la tawat thina ma se China hian chuan media te hi an free lo em a hetianga an ram mel le sarkar mel ti mel hem theiang chi hi khovel riata zalen takin China media te hian an puangzar vengam lo ani chu mai ba ka China sarkar lama tangin emo department ho tu lama tangin hengle pa te hian film khur tura in ril na le order te hi an pe chuak tam lo hle a democracy ram ne na te khin chuan an pe chuak tlem hle ani heng thu te hi United Nations a emo World Health Organization lama tangin na taka China an vo anga ya hetianga lab safety standard chelutuk ang hi chu China mi puitan mai lo khovel mi puitan a hlom ti chu coronavirus atangin kan threvek to khovelin kan tuar na sa hle ani hi mi them khat laufal bik te om thei ani a he video hi mi ti hlo emo soi thai tumna lama ni lova thil thleng tak tak news channel lian lama an pho chua ani a hlovak tur ala arin lo ma se mi pa ati ching thei kher hi chu angai hle ani kumsang khat zako somria chovela po khan he ri hi China avei an lo nual to a ma se khovel changkang zel le inven dan thate zel wangin avei hi an tlem pha ta dewa ma se tungkan din huna chuan he ri hi darzel lo se chu du thu samani coronavirus hi ani nom to ka he ri awangeng kam boinem to lutuk ke ngei po voithum lai thlan hi chungin min quarantine to ole du tok phot mayang he video lo en ve wangin kalome khonga in like le subscribe kha min lo me sak vela in du le lo share ula mang thavek ule